Jun ni kwa sang ni som ni panga thotan ni nimin thotan ni khan Presbyterian ko han kho kon chuan biakin sakna man tur ro ra tur lung la chuta chuan lung dang lam tak mai lung mei hol an tia thenin lung al the yang an tia chung chu en fia tur le fin fia turin tura hian kan kaldon ani thlate kan an la zelanga chung te chu thlir tu ten in lo en zelanga a hmun kan thlenganga chiang zokin kan fin fia don kan en fia don ani chuan he motor MZ 01S 8165 a hian car nal takma hian ka chuanganga lung al thei an lai chuana kan ven fia don ani tuna hian motor kalut mek ani khualum hle mai voin chu hian tuna hian motora car nal takma hian an chuanganga khua khokon atanga kilometer ni vela hla a kan kaldon ani khokon thalak te po in lo mu du chuan kan ron en tir zel don cheunia thlir tu te tan o hei mei zial zumi kan ya poem lawang chumo lighter ka theng chat maya kan nun lighter min don pe ani hei fel hle mai le tuna hian kan kaldon mek ani thate kan an la zelanga thlir tu ten in lo thlir zel don ya o an kal tan meka hei helai mun hi dam doin veng tia veng chak lam ani a National Highway kong mam tha em a hian kan kal kan tlan mek ani khua tanga kilometer ni vel hla ne kan kal tum na hi chuta chuan man hmo lutuk lovin kan kalanga khokon khua thalak te po thlir tu ten in lo hmuatan kan ron present don cheu ani chuan helai phei hi kanan veng thar kanan tia ei kong sira hian solar te pon lo da zana eng phei thua maya a veng tinuam tu ani ti chuan khokon thalak hi in lo mu du chuan hei kan ron en tiranga kan an ding zokanga thla kan an la lokang hei hi khokon khua thler le lam chunia hemi alang bak hemi aya zau le lian hi thler le lama thler pui alo mani chu wang chuan khotereu te kan ni lutuk lo ti kha min lo riat sakula a thawme ti chuan biakin pahni aoma Presbyterian biakin le Evangelical Baptist Convention Church biakin awmatin 7 day biakin po hi awm ve a concrete vek ani a ti chuan zirna sikul hi high school theng awma zirna sikul in hi sikul pali awmani lung al thei an lai chuan a hmun ko thran na tlang ina lung al thei an lai chuan a hmun tuna hian kan pan le don ani tihian kan an kal le a National Highway kong mam tha em maya ti chuan kanan veng dam veng ti chu kan pel ta a khua kan pel chu ni deu der to a hemi hi kong kwal pui so ta so na ma kwal pui atanga khua hi allet zong in kan lut le don ani chu wang chuan sin mi te poina kan khua ve hi an local chang hian kong an hai fo maya pumpel khua han lu thak na pumpel kong mam thatak mai om ve ya kha
an lo khelo thina hemi highway hian an tlan phei vak mai thina ral khat atang hian an muin a khuwa kan tlan pel dai mai a ten tia an let le a khuwa lu na tak kong peng a khan aron tlan thale thi ani heta tanga han en hian khuwa hi an let zong in kan hmu le dai mai ni chuan hei hi tui da khol na atana village council tenan siamani atun hen tuya khat in oma khat lung maya adopiang in ana in sungnam te in atan te an choi thin anin su thin ani le bena kan thleng chu ni deuh der to maya so lai lang so June ni kwa sang ni som ni panga thotan ya Presbyterian ko khan natlang in rora tur lung an la ka lung dang lam le mak mei hol ang mai han hala khon war tui rim nam si an lai chuan am hun khan ya tian motor kanan da felanga motor hi kongsir de kan da lo chuan motor hi tian national highway ani awangin atam em maya kongsir deuh hleka da ngai motor lian te motor te chu tiang chuan tam tak lo kal thina lo tlan thina helai kong hi Manipur po na kong khania ke ni kan khuwa hi ramria kan oma chu wang chuan motor te po film khur takada angai ni le tian kanan en chin anga ke ni chuan ates na ti te lung al thei dik takaniem ti te le hatia lep a han tes na ang chi kha kan nei po ni chuang lova kan thei to pin kanan ti ve kanan en ve ringot mai do na ni eng ang tak niang mo ti kha nia han en chena han bel chen ve khim kha kan du a chu wang chuan hei soitu tenan soi thina youtube pat po kan mu fo thina Mizoram le nuaya hian leilung hausak na hi awmani tinan soi thina amaro chu helaya ko khan natlang ina an lai chua heng ang chi lung mei hol ne na in ang chi ma se han khoya kut hi a hang thei ve lova chu tiang chu nia chu wang chun makdang lam kan ti a kanan enfia ve him ania chu wang chuan heng ang hi thil makdang lam hemi lung hnuaya hian leithuk taka hian engwangin nge hetiang hi alawom ti hi kanan finfia ve ani chuan kanan hal china laitara kanan hal hian a khonwar tuirim hi anam ve emmaya a khurim a khan chu wang chuan han lai zel taila enge lo omang ti kha hriat mai thei ani tura kanan ngai ma se han lai turin a harsa lungpui mun ania harsa tak tura kan ngaya ma se hei thla kanan la a kanan enfia youtube da turin kanan ti chuak ve don chuani har lai zel taila eng ang tak niang mo ti kha rin thu bak soi tur ke ni chuan kan khelova chu kan din mun kha ni maya ti chuan nimina khan anan laya lunganan la heng zong hi rora ta na tha em mai lung chang tha vik ania hemi nuaya chuan hetiang lung mei hol ang chia mei hol ang chia hi alo oma chu ni maya ma se kan soita kan khan ates na te lungal thei dik takani em ti te chu kan thre ve mi alova mi thiam kan ni lova eng poni sela kanan thei kan thei ang tok in ti hian kanan ti ve ani lai zel tur poin zeleti ne mo ang chi te khol mangte a han lai lo chuan mi hring thangut chuan han lai rual ani lova a har sat po har sa hle tura kan ngaya ti chuan lung om chun te po hi nia a chang khop maya rora tan po du thu sa mania hemi akara hian tian mei hol ang chia hian ain rol chho zela oma chung te chu mak kan tia
thalak kan dua kan an ti ve ani heng hi tiang thire mo a enge mo hem ten han ti la i han i kar ila i han hol tai la i tui tui signature si lo oil ang deuh te hi aron nam ang deuh te hian a awma ma se oil ani ti kha i kan soi ngam lova tui te pawh ni mai theia oil ani kan ti ni lova ma se heti han ti hian kanan nima kanan nim hian tlem chuan oil rim te chu nam devin kan ria ani chu adin mun ania thui tak soi tur kan nei lova kan khelova kan soi ta kan han mi thiam kan ni lova tian youtube pa kanan upload anga kanan di chuak ve don khani mai chawa chu kan din mun le kan ti thei to kan ni he mi chunga te he lai kara te ti hian ain rol chho omani engwangin nge heta hian hetiang lung pang ngai ni si lo lungdum lung al thei ang mai hi engwangin nge lo om thei ti hi kan ngai tu ana chu ni maya chu wang chuan adang lam kan te wangin thla kanan la kanan en fi ve chau mai ani ti thlir tu ten min lo hriat sakula alo mom ngodang ti chuan heng hi mi thiam jok te po ronin han ti la engang tak niang mo ti kha ring thu kanan soi deuh vel tamai mai chu ni heti han en hian ama hi a mei hol ang deuh kanan ti kha atle sur maya han metila asom ve deuh lek thei boka kan soi ta kan khan kanan hal hian a khurim hi khon war tui hemi oil rim hi anam ve ani ti kha ni maya ti chuan han lai zel tai la ho tak po lo ni theya a lo top lol mai thei boka soi thei kan nei lova ti tiang chu ani maya ti chuan boinia hian enge ni ti hriat tumin hriat du in zoram mi pui ten an lo mu ve tan hei kan ron pho chuak ve ani ti kha min lo hriat sak ula a thange ti chuan tuna kan omna lai tak hi khomong lam ania khi laia khian khuwa alang deta heta tanga khuwa hi kilometer khat vel ni tura kan nga ya man lai chuan kan pi le pu te chuan helai mual tha hi khiang mual antia khuwa ani to tuna chuan khilai kilometer khat vel khi ti chuan helai mun hi kanan kal voin kanan kal na chan po ni china kan soi zong te kha ani ti chuan ti thei dang kan nei lova engpo ni sela hetia han en thuaka han soi thuaka ho san le mai kha kan ti thei tok chu ani mai ome voine hen thlir tu zong ten min lo thlir sak zela kan channel te kan lom hle maya thlir tu zong te in zawain chibai kan buk chewa du sakna kan hlan chewa kan channel te